Ole mani chu papakhat den bazara kanin mua heti hian kabula soya pastor chung ko chungchang hi isoi thina kichung ngai thak reom kati katla vong zela ka fatini se fel pakhat ma anom boxi lawa ka fanu te ro chun ji am dewa chung ko hen ka fail nin ka hria chuan chung ko chungchang isoi hian reom kati ni atia nuam lo ka ti khop maya chuti rual chun khapa khana hriat lo chu Christian chung kwa chungchang war tak me soi thin tu hi ka thil pas to le ka fel awangte kan chung kwa kan thata awangte a kha thil kha soi kan ni lo ni kan zirmek kan pas don nge don lo shemi alo chungin heng thil te hi bible a zirtina angte le mithiam te na an soyangte karon soi mai thin zo kani chu wang chuan tukina hian mi in chung ko chungchang Christian chung ko chungchang ron soite mi in anfa fel chungchang an soite hian hreom ti su ole mishing te hi kan rilru hi adik lo em maya thenom pa ina motor thar anei chuan nei ve lo chuan kan thik top mai ni in oemo oi lo vemo he khovela hian mi in thataka atna athoa thei top chua a be hian rilu dik lo pu chuan an thik topa asual na an zong chop top zel mai ni khovela soi sel lo ber te hi mi fel ani du khop mai mi tha ni du khop mai ngatinge kan ti chuan kan chiana te kan sual na te kan that lo na te hi thik tu le rilu dik lo pu tu chuanin soi chuan chak thina chu wang chuan nunglama kanin rel thina mishing te hi chu in it sik thin te in mudik lo thin te kan ni kan ril ri adik lo du em ni kha ta kha pathine ron chin fel atum chu ni ta ni chu wang chuan tu mai fam kim kan om lo wa tu chung kwa mai fam kim kan om lo wang hian ifa te an fel fam kim lo wang te ifa ten sual kong an zo awang te khan pathiani hlat san chuang lo la he khovela imishing pui te bula hian zakin kim ki biksu kati tu ani asan chu tu te ma hian fa te hi sual turing kan enkol lo re reng kan phak to ka thaber angin kan enkol ve thin amaro chu pathiani na min kai hruai dan te mi thiam te na an soite kan hriat thin lo wang hian nu le pa hian ti sual ero chu tam tak kan neng chu ti rual chuan no pang thanlen na konga thil poimo deu mai chu an environment hi poimo ni chung ko environment kan ti chung ko a kanin enkol dan hi apoimo em kha khanin nu le pa the no pangte tana zirtir tu masa ber kan ni a mangai chunga thunun tur kan ni a chuti rual chuan mangai chunga thunun ni thil har tak mai ni achang chuan nu emo pa emo ten thinrim phri khlak nan fa te kan mang fo thina khateng ka chu thil dik lo to pani a nu le pa te example set tur kan ni te meu mai chuti rual chuan environment kan ti hian he khovela yan chung kwa chau lo thil tam tak om to a achan chu pona an vachuaka sikula an kala college an kala na an thona hmuna an vakala khata khan an mani an hringnun ron khoidang lam tu va shape tu kha tam tak an vatong thin ni chu wang chuanin korin thon khat bung som panga chang som thum pathuma po khanin thian sual te na midang te ati sual thei thin zia kha kan hmuwa tin chu ba ka chuan angani e no pangte thanlen na ta na poimu em mai chu an zirna mun te le zirtina an donang te ni ta zirtina tha sikula khan an dong vek lo mai thei chu wang chu nu le pai kan thiam lo pum hlum top kha ani thei bik lo na chance kha tam tak om ve atin tulai khovela pe chon internet khovela kan om to a media le technology awang hian no pangten an en lo tur an hmu lo tur tam tak an hmu ni chu wang chuan environment an seilena borok apoimo kan ti rual chi hen chung kwa chau hi an chena environment an ni lo awang hian in lama eng ang ponin enkol fel ma sela no pang hi sual tho anom ve tlat hemi ka soita ka wang hian fa enkol konga kardon ka thiang zau ta emo
trần lậu tur ka ti na lam ani lo thei top chu fa te ta na be thei top chu fa en kol na ma tang ma se an fa te fel chuak zo ta vek lo hi tam takan omani ole bible kan en chuan bible a khan mishing ma saber atang khan fa en kol a hen kan lo cham chho to ni adamale evite khan ngai tu atala khang china environment influence kan ti ang rang tv te thian te an ommi alo lai khan kaina kha a unau pa abela la ka ril ru diklawa pungal top maya a unau pa abela ka athat rengot meni chu wangchon chung kwa hi ka soi fo thin angin setanana abe na satber kan ni awang hian nu le paina en kol dika kan en kol awangte kan vei em awangte pathiana kan in hlana awangten kan fa te an thacho ngei don ti guarantee pakhat ma kan nei thei chung lo ni tin evile adama dota po angel taila no po kha afa pa ha ma khan en tail apa kha za lo em menitro tin chu mai la ni leinem pui thiam elia te kha afa pa te khan apa kha anti mol pho ni tin zol nei samuel po kha ani na taka chon afa pa joel le abija te kha i mi thalo an ni mi tam tak chuan ti heran ti thina lal sola po kha lal sola la ka khan hi engani samuel hi aram deu ma andi thini zirmi then khatte chuan achan chu samuel khan adota ron lal ve tu rorel tu ron ni ve tu khan afa te kha du mai te ma se afa te joel le abija te kha rorel tu ni tlak thlot lo khopan ni ven appa samuel kha mi fel top kho ka ni a ma se afa en kola chuan I alo cham ve ni chu van chon pathian mi ruai tu pathian mi takte po hian fasual hi an nei ve thori chu wang chon in la rung bik lu tuk tur de kan om lo re reng tin pathian ngei na ka thin lung ang pu mi ti davida khan en le taila afa pa te kha amnu na kha khovel hur sual na le mi pat me chen na lama dik lo takin acha thina ni te kan muwa afa pa absalom te la kha tual tha mang hel mang ani chu ba davida chung kwa kha a boy nuai men hun top lama pe chuan chu wang chuan eng angaril ru dik pu pathian mi te po kha chung ko en ko len an lo cham ve fo ti hre turani solomon te po rehoboam te kha han ngei to teu solomon kha mi fing lu tu kania mo solomon fin je te chu bible kan mukur lei luaya ma se afa pare ho bo ma kha mi chapo le roi tu thalo tak mai ron ni chawni a thutluk na diklo lu tu ka wang khan israel ram te po kha mun ni ai thena ni ti te po kha kan mu thei ni chu wang jon mi fing lu tuk solomon po khan fa en kol jon lo fing thei big em le chong me lo ni lal tra hezekiah te po kha en chin te u ma se afa pa mana se te kha chu heta milem biak chinga ron ni dai mai ni chu wang chuan hetila hian karon soi du chu pathian mi te pathian mi hriat te pathian rong bol tu te heng ho the hi chung ko en kola an fel fam kim vek bik lo re reng an ti sual ve teu tho zaka kun tlok turani solomon te davida te hezekiah te mishing ma saber kan puper adam po khani na taka chuan fa te sualna wanga zak tu ni sela zak ngoi tu a za te po a zak rengang amma ero chu khata tak khan karon soitum tak jok chuni imal bik lo di hi ka soidu ni atira karon soi tanga hetia warta karon soi thin tu po hi enge ka fa te ani don pakhat main ka helo ma se ke chuan ka thei to ka thaber le dikber le fel fight theyang ber tu nia ka hriatin ka chung ko ka en kola chuti chung chuan kan chung ko yan thin rim na te an na te inti thin rim te athleng lo ni lo re reng kanan fel fai lo zia mai chu engma kan ni lo kan chung ko hi pathian hua mai po kan mishing bui ta hua po en ton tlak khi kan chung ko kan ni reng lo ni ma se chumi wang chon pathian mangai na thu te pathian ya soi tura min ti te bible thu te abigin chung ko chungchang te ka soi ta lo don ti na em niang ningot big lo ve a nga tinge kan ti chuan pathian hian mi fam kim te chau athangai lo wani chu wang chuan drugs addict fa inei ani mai thei pastor ini a ifa khan rong bol kong azo lo ani mai thei ko ran upa ini a ifa ten bek in kong an zo lo ani mai thei izak thin tero a o malom aza po za thla ka lom nu le pa ten bek ina pathian thu kan soi kur le kan soi dup dupa chu ti lai kara kan fa te engma ni lowa he ti lai mei thai fa pa zuzuar fa pa
vengkil khata rui thle mei fanu fa pa te an fele em loi sini kan u chuan moi na te lom fa enkawl hi chu ris ve kani te kha ka chu 100% chu ka pombik lo amai ro chu ani na ta ka chuan heti la hian mi kai ma ani mi hring te na kan thunun phak bak thil omani ti kan hriatel ve ngai ni heta ta khen rong bol tu tam tak abikin ke ngei poina kalo harsana kalo to chu hi ni ka thunun thei lo le ka siam that thei lo mi hring te min tin na fo thin ani she om ka ti thin ka siam that thei lo thil ten min tin na thin ani amar chu atop kho ka chuan ka in nem na thin chu he khovel mi hring te tu te ma hanin thunun thei tak kan om lowa kan nu pui ten ni emo kan u naw ten ni emo kan tu le kan fa ten ni emo an tet lai te chuan kan thunun thei mai thei ma se ril ru hran aron puchin to chuan thunun an har em to mai ni chu wang chuan khat tiang angai to na sang nei ani ta ka wang khan ho u I indom kun lutuk lo u ka ti tu ni bazar lama min hril tu pa po kha he thu hi itan leo ka bot chei ni I thu min hril nu khan ka ngai to na ka seng na sa em ya chu wang chu he tila hian ka soi du choi hi ni no pang chu akal na om ko a chun zir ti ru la au pat nu point a thla lawang ti ani rual che hian upat nu thla chun omani ti chiang em mai ni han ngai to ula isaka fa te kha nu le pa thu mun nei an ni tro zirtina in ang dong an ni ma se an tui zo ngai nang lo wa an kal dan kong poi nang lo wa pathian an biak dan poi nang lo pathian an tri dan po en chen mi lo ni zirtina khat dong po hi thuak ran nei ani wang hian an fel don le don lo te an that don le don lo te tu man guarantee kan pe thei lo ni chumi lo ni ta kha chuan kan thunun phak bak omani ti hi hriat ve ta thkhop mai tin setana hian mishing te tu atum chu tling zo lo thave lo ni in ngaya rong bol la ka tanga in thiar film tur ten setana hian mitam takhi min bei thin ani keima nge a po hian ani I chhungkaw enkawl fel silo nangma engma ini silo iding tlak lo ti ka benga hian setana hian voitam takhi aron soinon on trin ma se pathianin min thil ve thung ro chu keizong misual boral mai tur kani misual boral mai tur kani ma se pathian chon tingati misual boral mai tur ini awang karon tlan chelom aron ti dai misual boral mai tur chu kani ma se chandam tun min mai wang khan min tlan turin hele hen aron kalta a chu khovel surat lu to te siam thale tu le tungding le tur chon he khovel hen aron kal zo kani chu wang chon mi fel te lam turin kan pathian hele hen rong kal lawa he khovel hen rong kal lo misual te lam turin rong kal ni chu wang chon setana chuan pathian tar tling ve zo lo arong bol ve tlak lo engma ni lo wanga min chua min thili atum berani ma se pathian ve thunge ro chuan tling zo lo chunga alam pan tu te hi a nar ngai lowa alo ko jok thini I chhungkaw I enkawl felo wang I boi te ro I fa te an felo wang khan I zak te ro I fanu I duanga omlo wang I zak thin te ro za thla ka lom kha chu soi mam ka tum mi alo ma se kha wang khan indom kuntur ero chu kan ni lo indom kuntur ero chu kan ni lo malam panin kalzel tur kan ni huai takin kalzel tur kan ni anthi ma chon kan fa te lak atang kan beidong tur ni lawa kan kopui te lak atang hian kan beidong tur ni lawa ni pathiani a beidong ve ngai lawa chu wang chuan ifa drugs dik ani awang khan beidong su inupui ipasal ithunun theilo wang khan beidong su lalpan ala siam thave mai the sin lalpan ala siam that sak ve mai thei che sin chu ni poimo chu tiang bok chuan nang po inne theilo sual ni tin inuna a kha ngai tu ala it sik na sualte ngai tu na thalo te mirang te laka ril ru dik lo el rel ril ru ipute ka ne har sai ti zia kha ka tiang che khan in chunga I chen pui ipasal ifa inupui itule ifa te po khan an nuna sual an kha an ne theilo ani ve mai heta ta khian
nu le pa tam tak ero kan dik lo na chu fa te sual na thup kan tuma khovel mi te ma hian thup thei poni la pathian ma chong kan thup thei chong lo ni nu le pa then ka chon an fa te biak in hong phak to lo na shereng chung si aru ka in nei tir tlat danang in nei tir tlat du te kanom tlat fa te an fello ni ti shereng chunga an filim lo ni ti shereng chunga kau thana rong bona sang chel tir tum tlat nu le pa te poi an om tlat thin ya khang mi te ka chon khretura ka du ero che uchu in lu chunga mailing in che khola in tu le in fa te lu chung khan mailing in che khola ni kha ama ero chu khami ka soita ka wang an sual ta ka wang khan kau thran la ka ren thiar filim don ta tin emni engman ti don lo tin emni nilove an ti tur om tok chu kau thranin a revek an tin tur om tok chu pathian in a revek kham mi chin an ti kha chu kan tum tur ni chu ti ro chu rong bona thiang hlim te chan vo sa nga kan ngai awang te a an sual chung kan ze pui ro kha chu a thalo ani tin chu ba ka chuan an sual na ze puya an ti lo top tur le an tlin lo top tur ti tlat tum zeli a thalo ni nga tinge lem chan na ni mishing ta chu bum thei ma ula pathian in bum thei chong lawang chu kan fa ta poi an tlin ang tok zel ti thei tur hian nu le pa point chapo lu tuk lo ta poi kan zir ve ngai ni nu le pa ni chu nu le pa fa te a chuang lo hi kan om tak lo ni na ta ka chon fa te la ka middel lo nu le pa pakhat ma kala mu lo pa fing deu ka ngai te po hi an fa te la ka an mi ta del du lu tuk kan ni vek kan fa te chu kan mu thai em vek ani chu ti rual chuan fa te la ka mit adela wanga midang te ta na hre om khopa middel te po hi sim dai atana thil tha ani chu wang chuan ho u kan fa te poi an tlinom tok omoni ti hi i hreteng u ole ka soidu berle ka cha non mol du cheu chu hei hi ni i fa te sual na wang han indom kun su la i duanga i chhungkaw i thunun theilo wang han rong bona tang in thir film tum su kau ran chunga hian ani na taka chuan lang thei suale lang thei lo sual ti kanin pelvel mai mai ni in tharung bik reng su i phak tok angin in mang zela miten soisel thin chema sela tlinglo anga pom tu che pathian i za wang tal po in pathian tan hen in mang zela lal paro puina turhen arong bola hen in mang zelang che ti in ka fui du cheni lalpan malmin som vek ro se amen